Kan ngaithla hlauhawm thei bawk a tun tum chu nui ve tawng aw. He Turkish pa hi zan khat chu zu inin party na ah hun a hmang a mahse a rawn haw tawh lo. Beihan Mutlu kum sawmnga mi hian zu a inhnem ang reng hle a. A ruih tawh hnuah an zu inna bul ram hnuaiah chuan amahin a thiante hriat si loh chuan a lo kal a, a thianten an hmu ta mai si lo chu an hmang ang ta a rei dawh si. A chhungte leh thuneitute lam an hrilh ta ringawt a, zanlai a ni a, Beihan hian ram hnuai lama a kal hi a phone a keng a, mahse a ruih em avangin phone lakna chang pawh hre si lo. A nupui leh a thiante chu mang ang tak an ni. Hetia a bo thu report a nih hian zawngtu team tam tak bakah helai vela cheng zawngtu rawn inpe volunteer tam tak te chuan an zawng ta a, rei tak an zawn hnuah pawh an hmu mai thei lo. Zawngtute leh a chhungte hlauh ber chu a chungah thil tha lo a thleng a maw ni aw tih a ni a. Theihtawp chhuahin hmuh ngei tumin an zawng zel a, a hnuah chuan mi pakhat rawn auin Beihana hming chuan a ko vak a, zawng an ni miau a, khat tawkin an ko thin a. Hetia tun tum a rawn ko hi Mi pakhat an zing ami chu a rawn tawng chhuak a, Tunge kan zawn? Heta hi ka awm! A rawn ti. Thil nih dan chu Behana rama a lut kha a rawn let leh a, a thiante inah tho khan rawn let lehin a rawn muhil hmak mai a lo ni a. A thianten engtin nge an hriat loh tih hi chu hriat theih a ni tawh bik lova, a muhil a a rawn harh chu a chheh velah mi tam takin bo an zawng tih hriain A zawnpui ve vat ngaiin a hria a, a zawnpui ve ta ringawt mai, a va zui ve ringawt a, a hnung lamah a kal ve zel a. Mahse, a hming an han ko chiah chu amah ngei an zawng mek a, amah a inzawng mek a lo ni. Nuam lo a tiin a inthlahrung em em a, mahse zawngtute chu an thin a rim lo. An nuih a za zawk hial a, an hlim tlang hle. Police ho bulah Beihan hian, Min hremna lutuk chu aw, Ka pa in min that duh hial ang, a ti.